Vawiin hi Mother's Day te a ni a, May ni 14, May 14 maw? A tui dawn khawp a, vawiin tlai chawhmeh hi maw? Kan meng kal vel a ti hian nuam dawn lutuk. Vawiin tlai chawhmeh chu Mother's Day pualin chawk te bai leh berul bai an ei dawn a, tui dawn khawp mai vawksa te nen maw chuan alu chhing te nen tlem tel a awm a, chutiang vel chuan vawiin tlai chawhmeh tur chu tui dawn lutuk. Ih enge Mother's Day pual ni mai bak keimah pawhin kit chak lutuk a maw chawk te bai ngat phei chu chumi vang chuanin kan ei hluai mai dawn a ni hei tuna an siam mek a ka rawn ti lang ang chuan tunah sana nuin a buaipui mek a nichinah kan nichinah kan mal tawh a kan mal lai vel video ka la lo a pawi lutuk mahse a a chu ho tuk chuanin hei siam tui suah suah dawn nia ho tawh nia maw. Tihianin a siam mek a tui dawn lutuk chuan hetah hian hei berul bai a awm bawk ei chak tawh lutuk berul bai pawh hi tui dawn lutuk lo ei ve thin ru aw chuanin hei he lamah hian eng nge i tel dawn a nu eng nge i tel tawh purun var i tel tawh a chicken powder tel tawh a hmarcha pui te tel tawh a chi tlem a thlak tawh a a va han tui dawn em kha zawng kha a ni. Saw lehlamah TV channel in a maw saw lamah saw ha hi chu ti lang ve lo mai a lang duh ngai chuang lo saw saw Rawn vei kual sek su aw. Saw ti sawn maw a tui tuk ringawt chawkte te hi lo ei ru hrisel ta tan a tha hei thil thlum ringawt ei lo tur maw thil kha te ei tel ve ngai thil chhum te hi Thlai eng chi pawh ei theih tawp tur chu chu ni mai sa ei vek theih aiin maw a chhan chu hriselna atan in tha a maw min lo ei theuh thin dawn nia bye bye.